tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu ramsal ho om tak ti Democratic Republic of Congo rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna chu Democratic Republic of Congo rama a om lai khan rinna angethle a ana thober chu university campus chunga tushil le zirlai te biak ina hruaithlen ani ana thona zona a tha emema tin kumtam tak chung chu ana tlin takin athok ani kumsumruk pariat ani komin 7-day Adventist Rawngbawlna Chanchin ten abe seilo tak main an Rawngbawlna chim turin an wasoma Rawngbawlna le anupui chu an tranzan chuan an telve a ma se ramsal ho om pui mai an tar an mu chuan ati hlau hle a Rawngbawlna chuan ehe ati deuh he hua engthil nge ni ngai ti in asoya anupui chuan a hlau hle a chuasan mai adua heng ramsa te hi an hlo om em hi ati a hei hi koshan nge an ni a thildang jok kan koshana chuan hetiang hi kan mungai silova chuwang chuan heng mi te hian chanchin tha an hril tak karing lo min hruai bo ngei don ani hi atia chu atum lai tak chuan Rawngbawlna ero chuan hetiang ang ramsa te hi a hlo lo thu le aum chhun zom tur thu a hrila an nu ero chuan alu a thingnar nara a chua santa a in khom chu an tranta a Rawngbawlna chuan han ngai thlaka khang milem antar te kha Daniel le thupuan bu atang vek ani ti a hria a kum kha le chen thu alo hril to a khamizana thuhril tu in asoi ang khan Daniel le thupuan bu hi alo la hrengai lo ani thuhril tu in lukabung somni pali chang khat a chiar khan pathian a hriat dan chu a in thlak ta hloka hetilai Bible changa hian meiche pakhat chu Isu Krista thlana akal thu a chuanga nisari ni masabera ero chuan vartiana ti in a chuang Rawngbawlna chuan nisari ni masaber hi thotran ni emo alo tirenga Exodus bungsom ni changri chang soma cholni hi thiang hlim taka ser turani ti hrengrro niruk chungin i thok tur ania ina zong chu i thok turani ani sari ni ero chu lalpa i pathian tan cholni ani e ti achiar hian thupek palina zoma aloin ngai ve char ani tuna chuan nisari ni masaber chu thotran ni nilovin Sunday ani ti Bible atang avoi khat hriat na ani a chumi ni atang chuan Saturday chu cholni a mangturin thu ati tuta a thuril tu in baptisma chang tura somna asiam khan Rawngbawlna chuan ngai to non ngai po atilo ama in baptisma alo chang to a thutaka baptisma chang turin tun hi hun tha ani ti in angai to a amalama chuan akal ngala zantin mai chu in khom bana piangin Rawngbawlna chuan anupui nen an thil ton dan chu asoi chuak thina anupui po chuan Saturday hi sabat ani ti apoma ti chuan baptisma achangta a Rawngbawlna yan a chen pui te nena rinna achar thar chu a hril chhonga atu te engemaw zatin baptisma aron chan belvele a voina chuan Rawngbawlna chu Democratic Republic of Congo rama pathian ta na merin om tak ani alo om to na university campus a thu a hril le to lo ronga bol theina turin a ko hran zom thar chuan khopui lun laia pon in an kai saka chuta tang chuan Bible zirdu tur azong thina aloina ko hrana in khom tur po in mi te asom thin ani pon in kaya rong abol tir thlaeng emo za chungin mi som ni in ko hran anon zom bok Rawngbawlna chuan ka hlimna ber chu khotlang mi puizinga chetlathi ani atia nitin mi te nen pathian thu kan zir ho thin Rawngbawlna loina ko hran hi quarterly mission project offering tia kan hria thin cholni voi som pathum na tholom lodong to kinsasa khopuya Adventist damdo in nena in debrenga om ania damdo in tran pui thina wangle ko shanta na in tung trai thina wangin kan lome tun quartera hian kinsasa a project machop Hope Channel Media Center ti changtlun na tur Adventist World Radio Social Media Evangelistic Center le Friends Strong Mangtetan Call Center sakna tur itran pui theidon ani he project poimo taktan phal taka ipeka wangin kan lome khati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani